Lembayung, part-2. Pika numna let le chuan, Dimas po akota chuan lo lom vein, ho lo tum chia. Arum chu engkil nge keng ti na zot. Ahil du lo ani chuan, engtin nge atampui theang atibok. Arum chuan thudik soi chu zak deu ma se. Hospitala pong suala to thu asoi. Pika chuan mak atil hea, chu thu chu Dimas ahilem ti na zot le. Arum poin, alu abuhat. Ani chuan engtin nge ati che ti na zot le a. Pika chuan, mitui tlachungin, milep chia takini minti aronti. Dimas chuan, akal konga chuan kong sira tantri lo din chuk muin, ading zui ve bok. Ama chuvin ani ti siain, kong e kaldon ti na zot. Tantri chuan, chatakin ina hoa tumthuin na chang ve bok. Dimas chuan, atlai to zana lengha, mani chava ho chu, tiro karualin kalvero ti in asom. Khoila mange inin chua ti na zo zui bok. Tantri chuan, akut chuan kokin anin nalam chu asil. Pika chuan, tuin nge bong sual che di in arum chua lo zot. Ma se, arum chuan achang du lo. Pika phone chu lo ri in, phone chang tur chuan apia dewa chuan aphe. Arumin phone kola, Dimas minga riat chuan, rang takin pika chu avapan. Engkil nge keng atibok. Lela ma Dimas tepo lo langin, tantri chuan, mun fian real taka hian alo hruai chu ni in. Chu mun an thlen chuan, ding turin ati. Tantri chuan, ako mu chu ti dang lam sakin, leilo na omang chuan a mu tir. Tantri chuan ron koin, malampan tur chuan aronti. Skuti chuan, malampan zelin, kama chuan an tan liam ta ani. Dimas chu ICU wa lo omin, abula chuan an nu alo tapbok. Hospital an bakhen chuan, Dimas nu chuan, pika nena chuan, athian te mutura, Lembayung hospitala akal thule, athian te chu, muna, training an ni thu chu ahil bok. Pika chu khongai taka, an kalma, Dimas ta na tong trai turin angyen bok. Arum chuan, anin belai chu lo en rangin, pika bula chuan avakal. Engtin nge, Dimas nu ka na riat theiche ti in azot. Pika chu azak lea, azo na chu achan ma chuan, lelam hoisanin akal san zui. Hospitala an let le chuan, arum chuan, training atop sen don ti in, pika ahil. Hospital thunei tu te po, ahil vekto ni in asoi bok. Pika chuan, top sen lo turin ati. Ma se, arum chuan, engwangin mo, Dimas nena, du toka, in omdun theinan mo, ti in tinlim takin aangkum. Pika chuan, kal lo turle, atu soite chu ngay tlak sak turin angyen. Ma se, arumero, atinrim zual sawa, engkim chu ahetiam vek ani. Tayin tura tilpolin, nomchen nana du toka min man nuin, nang ni pati hi, in du tokin, in lo khosadun thin ani. Ti chuan, vandui tlak takin, kei karaya, in rom handa nani lo vangin nilom ni, Dimas khan, kafa ka titla tura minti aronti. Ma se, pika chuan, mutpui tur chuan min som shin nga yalom, ma se, kadulova, chu vang chuan, kanin chendei to alom ti in aronsoi. Tantri tharau chuan, arum chu haron thununin, tindim tak chuan, nang hi, michale fel takangin ommala, inilo, isual thuk nana itil ti vek ani, aron lalang chua kang ti in, chua da chuan adu hal thop. Adu ka chuan arum nge an ti in keto chu azot, teto chuan, athat thu ahil. Arumin training chol sana du thu, lekha azi an mu thu sayin, du po in, helai mun hi, nuam lau an ti chuan, an du hun huna an chua san thea lom atibok. Teto a chuak don ti chuan, bega si, he hospital nei tu hi anitak takem ti in, pika chuan azot. Engwanga, chu zona chu zot nge ani ti in azot leta. Pika chuan, heng til zong zong, at heng chung po hian, voi khatma, a mem mu tu raum lau ati. Teto chuan, hospital chu ama ta ani thu shilin, begas thalak banga atar na chan chu, hospital a thok de an nun phung en fia du vang ani. Na thok ve anga hian, ami chorte dan chu, amu fia theiber nia a shet vang ani. Chumia vang chuan, midang ta angin he hospital hi alantir alaw ni. Pika chuan, ani begas tak tak chu tunge ni ti ina zot le a, teto chuan, an chung ko driver ani thu ashil. Pika chuan, ida ava mua, ida hi ana bansanin an kua hoa tumani. Pika chuan, akal tur chu tidingin moming triloket ape.
Ida chuan hun kal to chungai to le din momingin mai thana midang te ngai nam kan dil theilo ani po in he thiloket ro hi chuat ati thei tia soilai te chu a he chuak thiloket chu hongin a chunga thujiak chu chiarin rang takin apaya akal son nga pika chuan internet a chuan lembayung a mani intilhum chanchin chu azonga ma se engma chiar tur amulo ma se loketa inziak ten ti thumal chu hrechuakin internet a chuan azong le a chantri thalak tam tak chu muchuakin doctor ringo nena an thalak po atel po na tang chuan ringo chuan alo en renga rang tak chuan room chu a chho sen ngal atu ka chuan ringo om lo hlanin a bek chu pika chuan a check saka a chunga chuan newspaper hlui to tak khi lo omin lembayinga thina chungchang inziana alo ni bek chu en lein album a hmubok album a chuan phetina chuan meiche sam alo in chil dia dia bok rengo alo let le chuan bek chunga phone chu la in album a lo ti a hria chuti lai chuan pika chu kongkhar phena in thupin ringo ero man mo takin phone mang chungin a chuak pika po rang takin a chuak ngal ma se te to ne nan in tok thil dik lo omem ni ti in te to chuan a zot ringo album chu a hmu ma se te to chuan engwangin nge midang thila ruk ti in a lo hril thung ringo an lampana local chu hmu in tlan chia katum ma se te to chuan a ron chel pika chuan khongai taka ama chu ring turin angen bok te to chuan hospital atang chuan a hruai chuak pika chuan ringo hi tantri thina a khan a in nam hnoi nge a rin thu a hril te to eroin hun rai tak aliam to a tantri mingpo tu mai in an lam ri to ngai lo ati ma se pika chuan kan zinga hian ala om rengani ati ve bok te to chuan ti hian a ron soya tantri kha nau nei tu te lo boi pui thin tu ani a kha na kha hydrotherapy room a thia mu ani thleng khan a thok ani pika chuan ani chuan mi ten an soi thin he hospital chanchin hi atak nge ani mo a ron ti te to chuan ni e thudi ka lom ti in a ron chang seizom lein arum omna kan kalangai ringo in azon hu ma in a ron ti a chan chu ringo albama khan a mi tha to te samle ming aum zela albama chuan arum ming aum ve wangin tha ve nge atum ni in an ngai ani ida ila arum chu an vasona a chan chu ringo in a hmu lo nan an ti ani pika chuan a tan puya wang chuan te to hne na lom thu a seibok arum chuan amumanga tantri in nasataka le a hailaya mu avapan nai chuan me chesai ri a hria chu chu movie tir lama ida in tantri lungai taka a omlaya a zai sakha ani tantri chuan lei chu thuk takin alo hai tu a arum chuan van in a kut chu pe in khura tang chuan po chu atum tantri chuan abana ron manin ronwangin nge min hlau ti in khura chuan a pot lu zui ve ta ani pika alo har chuan khuma arum om lo ti a hria arum zong chuan a chuak ngan hydrotherapy room kong khar atang chuan thom a hria avan nei phei chuan arum engemaw soya phun nu ri a hria ka thiam lo ani lo kha pa kha a thi nge angai ati pika chuan te to chu khon halin rang taka hospital a ron kal turin ati phone ada chia chuan ceiling a chuan kwa om ti a hria leilon chu do in ceiling atang chuan hydrotherapy room a chuan alut te to poin hospital a ron thleng ve chia pika chuan a room chu awa hnai te to po bangatanga ron lu tumin ata zui a room chu tantri tharau chuan lo thunun lein a sei ngai hlir soi chuan a tong no mai pika chuan a room hing lamin ring takin a ko a room chuan a thil soi lai chu tok ngalin pika lam chu a hoi ma se engma soi lovin batapa chuan amu hlau chung chuan pika chuan avapan hnai enge ti turber po a helo a room chuan ron man khutin batapa chuan a pot lut a room chu ron thokangin pika po a ron pomtel ceiling chu watawin antale a room chuan pika lu chu batapa chuan an himpil pika chu atal chhuak thei hlau boruak chu hip kokin a hoi vel chuan a room chu haum tolo room om dan chu ron in thakin tunma ang chia khan a ron om le to chuan a tur zong chuan a boi hle chuta kongkhar chu hmuin anam hong te to chu lo omin thil engemaw tui in tura apol lai a hmu
rei vak lova tran tri chu lo lutin tui chu ape tran tri chuan ngai that lo na nei mi alovin a in zui bok tran tri cha hlei thei lova om lai chu rem chang la in te to chuan nom chen nan a man pui ani tran tri chu vau zu in midang bula I soi ani chuan nang ma le I chung te ngei po ka that vekang chu ati tran tri chuan phone alo mang mek te to chu lo kalin hydrotherapy room a chuan a hnuk lut tu bula ma soi lo turin ka ti chani lom ni ti in a thin rim hle bata pa chuan alu no lu sakin tran tri chu tho chamin a thi pha ta ani chu mi hnu chuan mani in thatanga alan theinan heru le moming te chu an du lo chunga ti lui tirin tran tri chu a khai gang tira room chu an chua san zui bok ma se van nei thak takin tran tri chu alo la thi reng reng lo wa ni khor helovin alo om mai chau ani ida in movie tir lama mu khan alo la thilo ti na ani chu te to chu ron kal lein tran tri hong chu ron her mukin a the zui ve ta chia ani pika chuan tui chunga alu him bel saka om lai a in hule te to chu ron lang thotin a room chu ni khor helovin alo wa pika chu a thaim ti na ron zot bok a that thu chuan changin a room chu kwa chung chuan a ron hruai chuak a room chu lo har to in he room hi nawati tlak na mun ni in a ron soi a chau em mawang chuan chuata a ton hok ron soi zom le in ama pong sual tu po kha te to hi ni in a ron soi bok pika chuan rang taka helai mun hi an chua san thua ya ngai ti in hril ma se a room chu a chau em awangin chuada chuan atule te to chuan a room sam chu ron tham sakin pika chuan engkim a hrevek to ti hria in tu hne na ma soilo turin awau pika chu tlan sia datum ma se asama rmanin banga anorbet daktorin mi an zeina chemte chuan akut pha avit bok pika chuan na di em awangin atrap te to chuan traplawa ngoi mak turin ati ringo ron lang thutin te to chu aron bei a honga chuan ruin are klata ni khor helovin te to chu om zui pika chuan tran tri thattua ring hlela wangin ngai dam adil ringo chuan ni e tran tri kha kanupi huala ni alom minrin hlel po kha a om thowe ma se thudik engkim e hrata ani hi tran tri khan naw apai nge nge asin ma se kafa anilo he hospitala thokte jinga mi hi an ni nge ka ring ma se ka soi chuak ngai lem lo ati pika chuan tran tri kha mani in ti hlum ni lovin hydrotherapy room a khan tha ani zo tuna po hian a in lar fo ani chu wang chuan kha room kha thamwang taka tran tri om theinan kan ti chet angai aron ti chutia an ti lai chuan te to chu ron tho chuak lein pika in ringo a hil man lo ringo honga chuan chemte a ron vit zuin tran tri nau pai kha a fa ani thu a hil bok pika chuan a room chu tlan chet puin building hlui taka an biru ma se te to chuan ron zuin a ron hu an bula chuan thuin zial atan bok nang le ka pa hi mi nang tak in ni ron ti in sin chu a in thak bok apa in anu chunga a thil ti dan chu ron soin dam thalo chung chung puwa anu du to ka amut pui thin dan te khang hun lai khan apa kha lo that wat jok se anu khan khatiang khop khan atua lo tur ati ni kha chu apa in tura chuan tur polin apa chuan a thi pha tak nge nge ani an ni po an pahnia a tha ngei tu thu asoi pika le arum te chu ron panin aron be pika chuan dan tumin aron be ve bo ma se akut chu man sakin chuata atu te to chuan ti el takhian tlan chaturin ati lelama ringo po ran langin alo la thi bik lo te to chuan pika tha tuma chemte alek chia ti in ida chuan ama jok chu ron vitin engkim hi atok to e ti in thitur chuan an hu chia zui ida chuan arum chu vapanin a boy som arum chuan tran tri hria em ti na lo zot ida chuan mak ati hlea engtin nge tran tri chu i hriat ti na zot arum chuan ida chu narin si na kwai phei ama arum hel chu tran tri angmain a mu mit tui tla soi in a thap zui hal ka ngai lutuk che ati zo chia te to chuan anung lama tanga ron vit zuin a hrok chu a zei sak bok chu thil arumin a mu chuan a hlau hle pika chu tha tumin awa nei le ma se tran tri tharau chuan arum chu ron thunun lein nelkan chuan te to chu ron kap ve bokin ani po chuata atu
Tran tri chu zuang pheyin te to chunga chuan a ding chat syringe chuan a vit ngal throi bok chu ti lai chuan ringo po in room chu ti chet tumin alo bei ve mek tran tri chuan te to mit mu chu kher chu asakin a bula chuan a pai chu thil pika ina mu chuan a hlau tak zet a mit mu le lam syringe sa viatum le chia pika chuan top turin a ron ti engkim hi a tok tu e thamuang taka I chol theinan kan theito pin kan puyang che ati Tran tri chuan pika thu soi a hriat chuan a room taksa chu a chua san ve ngal sin chu in thakin anu bui hlui ayu chuan jela te to aron kan te to hena chuan ka hril to che kha ikianga ka hi itana tha ka ti kha hospital a po Tran tri tharau ka hmu ka tilovem ni ti in a hril ma se a u mel chu ron in thakin Tran tri tharau zok alo ni heta hian movie atop zui bok